hi fasuar ni a bu tar hian leilon a sawn lawn chhawa hilak hian anan buna ta hian bu ta thla a chu chu si siapin lo zap fai mai thin ani ta hian vai thang kan hmu a tam khop mai a ni zana ni tupa hian a kam ni hmela laiah hian hrui bulah hian thlam a awm a thlam chhungah hian a lo farawih te an lo awm a hang so mek a ei chak awm khawp mai hei hang so tui dawn ti hian hei thlam chhung ni a hetah hian ei tupa awm a ni zan lama avai thangi kam ani hmela ivat ok thawm veng za ngei o a ok thak ok mai kha som pathum lai ko ok ma ta len chwa na tam i sa zu chu en chin ni phalem phale a han phel chin te kalo en chin i or that mele mai kha pani pathum kha kha ka van i pali yang buang na panga nau te paruk pasari pariat pakua i van thau lam i som heu tikhan som pathumitia pathum chu chun cho men siam to a ti na i hlo tling hle mai i kam fo chi hi la wan sa jun tam sim sim ani hmela hetianga zan khat thil tu ti zat mai han o chu i kam dan mi sil them han kam chin te a i vai thang kam lai ka hu chak reu mai ka kam ve thiam si lo wa ke man kha kha chu midang lo da tir me ro kam dan lo vai thang tuna hian ei tupa in kam chin do na kam lai kan enang sazu kha chom me khan in siaming ka sei lom te nga tinga siam a phal lo an ti sei phal lo nge an siam ani lo mi siam lui ta kha thế này cầm nga phal lo an ti bok sia siam thau bok se taro thì tiếng mà ta hiện hay hi ít chịu hơn ạ ít chịu mò lúc tục sinh ắt hệ thùng sinh măng thì đều sinh mò đều tụi ắt hệ đủ lúc tục thì khan sa zu kal no o mai nga ya in lo vit phun mai ya thì phải nó ôm cái này thì hiện có hàng cái chấp này thì hiện thà thế mấy thì khan ni sa na chom me enge mo zat mai in han lalu thi ani a lo tling mai kan lom pui chi a kam le zel tur po in du sak na kan hlan chi a tian voi la hian lom i roi ni in ka sia a eng ti ber nge lo mi roi phát lâu vin này eng za nge mi eng za nge roi me che pathum chuan ti hian helai mi ema mi te hi voina an marcha lo te lo ni ta a hian zut na ni to ala hian em thum a oma em lian tok tak taka chu chu cho ei khama hian in lam panin lom te nen hian ho to mai do ani lai hi in lo ni a solam pangso so so lai son tham dang te po kan mu theya tian tham khu lai ya khuan tham dang a om le boka tenai hi kumina
lo nei na mun khata fing zau ber omna lai mun kha ni a thian khulama khuan thlam dang te po in nai tak takin boka lai ram vel hi lunglen thla khop maya mun nuam takani thian khi lai tlang a khian lungmoi khua lang thei boka he camera du tu sam lo awangin zoom in a fia chia lova khi lungmoi khua ani a chon so da apia lam tang la taka son kong lai ser chip lampang te lang ru meya maro chu camera hian du tu samin lang fia thei that lo maya poi khop mai chuan hi raya khian chal kai tlang lian tok tak mai pang zol bul mi kha oma pang zol in kem te fia lut tuk lovin tian lang thei boka tian lai mun atang hian khua hi lang ve nuala tian he lam tlang dung hi pang zol le thil tlang ram in rina phei kha ni a tian so lai son tlang lian to tak mai ron lang le a so thil tlang kha ni boka sumi tlang bul thuta son thil tlang khua kha oma chon he tian kan hu kwal zelanga tian khi lai a khian tlang ron pong sang tak mai oma khi south phailen khobul antai te tlang adu ma pi le pu te khwa lo to na hun kha ani boka ti hian lai mun hi mun nuam tak mai ni a thoma nei tu te pon lai mun a hian bu te po an thar tha hle ni in an shia a engza nge bu te po hi an thar nei tu pa kha kan zo le lok don ani o lai khon nei tu pa kha lo kala kumi lai lo hi tin engza mun nge kha tin khat engza ngei thar kot som ni le pali thar lok le mai tin khat muna kot som ni le pali thar ani bu thar kan soidan hi khorang sang in anglo nuala kot khata hian tin li a oma kot som ni le pali ani chuan tin som ko le paruk ti na ani ti na then ka chuan phur ti te poin soi thina phur khat hi tin thum ani hian lodanga an kal le anga kongbula hian bekang vok mai thei turin lo in pho tur maya ti hian voinia vok tur ani ngei mela lai hruya hian bekang le marcha te lo in pho boka inga mazat chu vok to te po ni in alanga afe pai po nual maya henga po hian bekang te po hian mazat thar thei tura ngai ta ila hian thlam lai hian lo boka thlam thanga hian ek in alo oma ram riak lo ai chuan in thiar na mun te a that lo chuan in thiar ber hi shom em thina chuang chuanin riak lo nei te hi chuan thlam atanga pan rasalo tok vela hian in thiar na mun tur hi fel takin an siam thin ani tian heng lai mun hi a khoi anuam em maya mun theng thonuam tak ani tian kan kala helai mun a hian radio artist lunglei radio artist pulal mashruaya bekang volai kan mu a voini hian han zai tir te po chakum viau maya amar chu sitlang om na ten ama hi atlak boka ama na thok lai ni bok nen zai chu in huam chi lova abekang vela volai hi hunrei lo te kan han kom lok don ani bu khai ang jang kan chim ti kha tin kha ta ting tha thum lo ta chuan ang jang in thar som thum pali ve la ni chuan kong long hi kot thum ve ra ko ka chuan thai te kha nei thariawa e bazar
pui deuh tut tut khan ka hre thina ta khanin enge in thlai hral dan tlang pui mi veng ke a lok tham tak a ti kha kan ni ve lem lo ta a bu kara kha tianga ti kha kan ni mai ta mo chu wangin tam pui ang kha kan lok tham tak ang kha chu kan phal ve lem lo ma se kar kata hian voi ni te sal chuan sang ga man vel te kan sal ve a voi kata sang ni zanga sang thum chuang hlek tiang reng te ang te hi chu kan sal ve the a chuan ni de umaya eng thai te nge chunga chuan in hral thin har tir lama han kangwa tira han vai an kan ti an cham kha kan sal de ber chu ni maya ki chuan thai dang bai ding te buk bon sam to ron sal chu khan tiang ho kha kan sal chho le a chuan sang kha hi kan sang la sa viang reng boka a te le a lian sei pui ang si te tak te ang si ho kam chuan in hral hun chung kha eng a tha a eng le eng in kar chung vel nge eng tik hun chung nge thlai hral tur a om hei bai bing tiang reng te hi chu a hun chung hi om tak ta le zolana an rem china chon ting ai nom lo ta hemi an in tik vel ngen thal thin kho bai ding mo bon sam to ki vel hi thal ton July vel zun tha top lama tang chuan thar lo mo bon le sam to pe hi chu a thar tir te chang han tun thengin kan la sal ta nei te an lung lei lama te kan bon sa han min lo sal saka chuan bor sai be kha kan nuam lu tuk mai ania bokana bor sai be kha kan sa ve nial boka bak chu kan sal pui bera kha chu bok bon sam tok le mar cha chin hemi a sin tak ni lo ai lian deuh si sei sil sel ho hi tem don kan sal ve rang bok ta chu ni mai mar cha pa ngai mar cha bong an ti ho hi kan nei lo kan nei tem tel du ka tiak kha an pul zo de vek maya mar cha pui kan sal na sa mar cha pui hi kan lo tam deuh lai ka chuanin ke som panga voi ka ta te kan lo ve ta chuan chu ke ji ngen hral an chip tok nge a tira thei ka chuan ke ji khat kha za thum do na mi te khan i min sal sak ta lung le a mo tiang han kan thon kha helai khar chong te khi chuan a tlom ta a kan thei a dan ha tom ta khulai a kan zut te a min ron kan thon tha chung te ni khan min lo sal sak ta ti khan a to ta khulai a chuan chu ni deuh mai so chi sipung hi ke ri som nga borvel chu kan sal ve a ke zia som koin kan sal vek ta chi tak hi kan thar mang lo tung ta ti chu ni deuh mai kan thai thar ho chu a chuan tuna bekang i bom meka bekang po hi thar nual tura ei sei ta ila tro nia so thing hi tam na se maya so thing eng sang in chi so thing chu kan ching tam lo a bekin bek som pani kha chu kan ling ve a ma se hi a tam zok hi ta mani a thalai chu om ve se chu ma lo thale lai so thing tam bang tam da sar yo me ta ila boi thak an hi in thokri mani ti hriata in
chaw ma nei ti han enin kan le zela tura du sakna hlan cheu ani